tu rawng nge kan bâwl dâwn ziak tu sang te Ronald Joshua bung som ni pali chang som pangana lalpa rawng bâwl hi tha in ti lo chuan in thla tu te biak Mesopotamia rama pathian te rawng khange in bâwl du tuna in omna rama amor ho pathian te hi voin hian in du zok chu thlang ro u keile ka chung te ero hi zongin lalpa rawng ani kan bâwl dâwn ni atia pathian chuan kan sual awanga thi kan ni lai reng khan Krista rualin min tinung ve ani kha chuti chuan kan fel le that wang nimia lovin lal isuan kan ai aron o zo vek to awang zo khan a khongai rong bol ve theya ruat kan lo ni mai to engkim ti theile engkim chunga ro rel tu kan pathian ta na nun min phal ve hi chu a hlu hle ani hi chutiang kan ni to lai hian sual buma omin arong bol kan thlang jok tlat thin ani sia chumi top na chu chatuan thi na ani kan revek ani ma se kan mu le khoi thei zo ka lung oina rei po dai lo hi kan thlang tlat sia bum hian yom to lowang u khongaya sual boy ata min ron chandam tu ta na kan nung lo ani chuan chatuana tan apoi don si a khovel lam thil te du khop na hian mitam takhi chu kan nung mek ani hi pathian thuwa chuan ni chu ni lo ani top mai si a ma a thiam changa kan om theina chu lalpa rin a kan lo om hi ani kan fel na Krista a kan om reng lo chuan du lovin kan la omang atan lowata oma min siama arong bol tur kan ni lai hian sual rong bol chu kan thlang jok thin ani sia kan ma a hian nun na le thi na mal som na le an chia a om ti hi reng tiang u kan tharau thi ve to lo tur hian chatuan hun khoya nge mangse kan du van rama chatuana om ve chu kan du vek nge yang ma se nun na nei tur hian akong berlalpa kan pandu mi lo chu ani thin sia kan lu lul le har satawang hian kan du lo zok meile ka ta kang dila pai kan ni hi lom takani chu wang chuan hun tha chandam na ni ain hon lai hian kan nun na turin kan lalpa Isu Krista nena itlulu thuayang u khovel hun mor taka kan cheng mek ti alang reng to sia pathian thu chuan a thu kan oi boya om kan ni min ril si chuan lalpa rin na chuan kan omem le ma ni theu in china in fia tura min ti ang hian lo in fia thinang u kan dam chunga kan thil ti ang zela rel sakin kan om don rin na omin lalpa nen hun kan mang thinem nge sual rong bol hian kan laman hlel viau zok milak lo fel em lo emo sual em lo a om thei si lo pathian ta na nung kan ni lo chuan setana ta na nung kan ni ngalani kan fel na hian a hnen min thlen don lo Krista kan ai o a thia thole ta fel na chau chu rin na a kan trom pui chuan thiam changin kan om theyang voin hian tu rong bol nge kan ni chatuana nunna
kan nei theina tura awan ro puina kalsan mewa mi hringa lo chang kan thi ai thia thina nia thole ta kan lalpa Isu Krista kuta tluk lu mai hi kan himna tur om chun ani sia atana nung turin kan hun thane lai hian in hlanang u kan nom ti zong anga kaltum lovin athu ang topa nung turin hlang takin ilo nung to zo kang u mathaya bung som pani chang som thum tu po kalamatang lo chu midawani tu po mila khom pui lo chuan atidarani lalpan mal som chewro se